he video hin lo en ve vek toin karinga in ngel na ti tam ang ran khop mai tru hui dok taxi driver hin a passenger hi thlawani ti ten ama en chiang ta chu a passenger thlau ni lo a passenger hi a in thlau lom te te po ama emponi safe in fiana tu kana video kan lo en ve nga ton tu ma hian boina chu tling chong lo ma ro chu kan han en ve mai don ni o le en runang ti khianin a kong pui hi huwa wa su kan ti kheta kon tlana o a la thata ading thut ta poka ti chuan le alan dan kan se phuta nge driver hin oi na em oi ko lo kai tho wang che atia ang kai tho do na khi pa hen phim ko lo lu tuk ting tho ta ka tla ni kha ati ni na nang a ko ha ma to ta lo kal te ka chuang do don lo a man po ko pi don lo kal ta dai mai khi pa khen đủ là chuang lo top se ni mai rong tin anh tran ta am man po lo chuang do lo mo ti ai chuang do to lo ti chuan ni chuan to ko ni mai lam tin tran ta ni a khani ta ni ma ko just slow mo chuan kan lo enang ani ren ta ka chuan in a passenger khi a thau ni rovina passenger hin thau zo ani mel lai ken on taw ya roya on thleng rian tawla a on tran na ta khian teule ala ding mi lo nia a ding mi lo chuan a on tran dei to chuan a tlak ta ka chuan a ding ta chok ani chu wang chuan ni dana dan ta ka chu he passenger hi a kai deuh pon mai thei kai deuh fiao mai a balance nei zo lo wa ki pa ken ai naim tin polai ta kan kai thawa ani lo kai deuh ta chu lo rung oi do na sa a tiang in thau kemin ti silong don lo ma ti pon mai thei a chuan in a ki pa ken tha deuh chuan a han ti ve re ma ko chu anin be fu thei ta lo ni na lang ani hola kha ka zel din ania zel din ti ni kha o thu tak na taka te lo ngai lo tawla poimo be ka chuan thil hi slow motion kan en hian thil hi a chiang thrin slow motion thil en hi thil hi alang chiang thrin ani ti lai te kha ka kan ta lan do chun hi dai mai na dikna kan du thina ma ko chom da chon an du mai ni rovin a tak takin diknan du na chon lan chu ti o thina khi kan ena khoi huna thil thleng nge chu tiang kha tiang ti on soi ka tum lo ka on soi tum zo ka chuan an ni chu tiang khen an che pop mai ni he tiang khen an che ve pop ta la ke ma ni a kam nge ya hianin e kong pui lo nge nyang ang lo deuh te lo nek deuh te le kha tiang kha ang tiang takin ya kan in serang ti hangai tu a ti thui khop mai he social media ti khena kon dak ta an fak ang reng khop mai comment lama chuan an faka tha ni he tiang khen ti zel sarang chuan chu tiang kha tiang ti te po kha om ma se atak chuan han mang ve ta da nge mo kon ang o ka ti ya ki tiang an ti khianin a ho ni zo ka ma po tiang khi a theng fo mai a theng ve fo to mai kong pui a khoi a khom hing chu ko sei long kong pui a ina tan tlang an thria lo jcb na thria tak video a on viral ve zo ta chu wang chuan in kan soi view do na ko soi le view lo mai ang kan du tok le si mai nge kan deputy speaker chung deputy cm chung apo hian lawmthu soi tu tam tak kan nei ni chuan chuan la pa voina hian pu deputy speaker he kan minister zawm tak kan deputy speaker chung deputy cm chung apo hian lawmthu soi tu tam tak kan nei ni chuan chuan la pa voina hian pu deputy speaker he kan minister zawm tak kan deputy speaker chung deputy cm chung apo hian lawmthu soi tu tam tak kan nei ni chuan chuan la pa voina hian pu deputy speaker he kan minister zawm tak kau betul tu lah kado cerita le. Ama kau pasti kado le jual aja. Kau pasti tu lah kado jual aja. Dua jika pasti na lawmthu ni ome. Sim tu har duang reng koma. Iya malu tu lah tu inbu maleng you tu. Kau betul tu lah kado cerita le. Ama kau pasti kado le jual aja. Kau pasti tu lah kado jual aja. Dua
chi ka patlim na lamchu ni ome sim chu har duang reng khoma engtin nge imudan ka shilawa mase bokhup zonga mu thin ini chuan he video hi en uluk laka du ni achan chu a hlo om the ni pakhatna bokhup chunga imu chuan inungjang thisen jam kal thale I thluak chu a in muzungzung theilawa achan chu ilu dadan awang kha ani aom zia chu I thluak khan amamu angtok oxygen amulo thei tlat mai taksa thau lamtan phei chuan antisen jam ko ong hi thau chia in ti mai ila alo no jim thin bok ne chu wangin thisen luang tha theilo le lu haya wanga thi thut te po a hlo amani mi zongjong tan a hlo om vek lo ani po in ti lo kha a him berani ti in doctor te chuan an soini pani na kan han bo khuphian kan om chu anem thlawaka chu chuan kan chuap nem telin thok ati hara oxygen mamo ang tok alu theilo chu wangin jing han thopu in I har wak theilo wanga ingur chuai mayang chu mai ni lovin kan oma ti sanem lai chu nembe ani fo chuan har sat namin siam thei bokani pathumna kan han bo khup khan kan pumpui hian na athok the theilo mai ni lovin abul vela tak sabung dang ho po chu anzalen lowa par peng ponga bokhup chunga kan mut ngat phei chuan pumpui thalo le pumpui ulcer ne ol ema chu wangin anlo zalen nan bokhupin kan delbet tlat tur anilo palina kan ngai poimo em chu vunmar tha ani ma se zan khwa a I hmai le lukham inor chil reng chuan I hmai vun in rin lai kha vun chuara a in siam ma bik ema mai vun nem tak nembe ani char chuan nembe ani angin a in siam rem thwaya vun chuar le mai in rin chuar na sa tak angkha atam ma in a om ma ema chu wangin chu tiang pumpel idu chuan imudan thlakla I maya khan pressure siam vak lovin zangthal zongin hadam taka mut zirang che pangana kan hong omdan hi enla remlo dewa om reng hian kan hong vela thisen jam chu na an thok thale thei thin lo chu wangin ngong kham ura tho aula kan bo khup kher lo pu in zan kan han muthian kan ring le ngong hi ruarem takle koi soi lovada thin atha chu chu shi selna ta na poimo ani parukna tin kan khup kiule ke te chu alet ling zonga nembe ani awangin khup na kena them thum omdu boka asari na bokhup chunga kan mu chuan kan hnungjanga nat taka nem ang main awma chu chuan hnungjang ru atin ma in kongna ne te ol sambi kani pariatna lung thalo ne tan phei chuan bokhup chunga mut chu ti lo turani a ma se chu ti lai chuan naute bokhup chunga mu thin an oma naute a chuan a poina om lo lain an pum zona ero lukham emo an pum nem thei tu emo da lo turani a kum khat hnuai lam tan phei chuan bokhup chunga muthi a poina om shan lo ti chu shaila tin kal thalo tan po bokhup chunga muthi a ha damina nuam riawa computer mai thu char chara ikong le nungjang akham urte hian han bokhup hadam la anuam song vea mase I hadam nuwa azang thal zonga inson leva turani ani lo chuan tuna kan soi ho har satna kha inele thei thoni ole bokhup zonga muchu a thaloti kan chiang ta a ma se engtin nge chu chen thalo chu kan sim theyang bokhup lo chuan kan lo mu hil thiam to lo ani mai theya ati dan thaber chu kan kor ma ipte a emo lahlum emo bol emo po ni se han akila chu chuang kan bo khup don khan min kam tlata muta nuam chuang lawa jangthal zongin kan mut thei pha don ani emo idu tak tak ani chuan alema I muang hian I taksa I bo khup lo nan thil I phuar thei boka engpo ni sela kan thil chin than thak tur hian ni somni pakhat vel chu angai ve shimshima I be ve chu angai don ani shat ve mai metan kong na nei ini chuan lukham mai ni lovin ike khan lukham kham tir vela chu chu taksa ta na thaphiana engpo ni se khati zong kha tun tan chuan ni se video danga kanin mule vek tonia Khawlbawm channel lo thlir thin tu te zong chunga lawmthu kan soye